Chuvangin unaute u, bat kan nei. Tisa dana awm turin tisa lakah erawh chuan a ni lo. Tisa dana in awm chuan in thi ngei tur a ni. Amaherawh chu taksa thil tih te thlarau a intihhlim thin chuan in nung ang. Pathian thlarau hruai awm apiang te chu Pathian fa te an ni si a. Hlauva awm leh turin bawi nihna thlarau in hmu a ni lo va, fa nihna thlarau in hmu a ni zawk e. Chu thlarau avang chuan Abba, ka pa tiin kan au thin hi. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fa te kan ni tih min hriattir thin. Tin, fa te kan nih chuan roluahtu te kan ni a, Pathian roluahtu, Krista luahpuitu te kan ni. A nena chawimawia kan awm ve theihna tura amah kan tuarpui tak zet chuan Pathian thlarau hruai awm apiang te chu Pathian fa te an ni si a. A thuthianghlim kan chhiar te, Kohhran hote tan Lalpan a tharin mal min sawm sak leh theuh rawh se. Amen. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa, chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu, i khawngaihna leh i zahngaihna avang chauhin tun hun hi kan thleng a ni, lawmthu kan hrilh a che. Vawinia hian Kohhran hote ni aw hriat kan duh a, Thlarauin i thute min zirtir la, Thlarau zalenna rawn chang vek la, Sual leh thil tih theihna pawn lam leh chhung lamah hna a thawh theihna zawng zawng laka Thlarauin nangin min hual him ang che. I ropuina Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Awle hei vawiin ah hian i Pathian Thlarau hruaina tih hi thupuiah han hman kan tum a. Hetiang kan sawi chho mawlh mawlh mai anga i Pathian thlarau hruaina i kan tih rual ruala kan rilrua a kan lo hriat hmasak atan a kan inzawh na hmasa atan pawh ni se langin a a tha in kan hria a. Hei eng rau rau emaw hi a awm a, eng rau emaw hian mihring nun hi mi a hruai fo va, min hruai thin a, kan inhruai tir fo bawk a ni. 2023 kum bul kan hman chhoh mek laiah hian he 2023 kum chhoah hian eng rau in nge min hruai se kan duh ber tih hi Vainia mimal tinte kan inzawhna hmasa tan a pawimawh hlein ka hria a. A rau chan hi a awm a, a kan rau chan hi Pathian atanga chhuak thlarau a ni em tih te pawh hi kan infiah fo te hi a tul a. Hei hmanlai kan tleirawl deuh lai khan han ti ve khang lang ila, i hei Checker te leh draft board khelh te kha kan hrat khawp mai a, kan khel a tih hian inkhawm ban kan nghak leh la inkhawm banah pawh tikhan kan khel leh a, biakina kan inkhawm te hi kan upa thu te hi kawi a awl khawp mai a, hei kan kawi a an thut dan kar thlak te khan saw chu a kawi theih saw saw tikhan kan tia a, tiang khanin kan nun hi thui deuh mai kha biakinah pawh khan min hruai thin a. Khatiang khan eng rau emaw ni hian kan nun hi a hruai thin a, kan inhruai tir bawk thin a ni. Tunlaia kan rama Kohhran ho min ei chhetute zinga min hruaitu pawi tak mai thil pakhat chu changkanna hi. Hei hian kan nun a ei chhe em em mai a, hmasawn kan duh a, a hmalam pan kan duh a, tisa thilah hausak kan duh a, tisa thilah lansarh kan duh a, Kohhran chhungah pawh lansarh kan duhna te hian he rau hian Kohhran ho hi min ei chhe nasa em em a ni. I ringtute pawh min ei chhe nasa em em mai a, Kohhran chhunga langsar nih kan duh a, Kohhran chhunga thuneitu nih kan duh a, thunei ber anga lan pawh kan tum a, chungang chuanin vawinia hian Kohhran hi a ti chhe em em a ni a, chu i kan sawi hmasa duh a, hei ringtu nun hi i. Pathian ka ring kan tih mai hi a lo tawk zo hauh lo mai a, thlarau a hruai hi kan lo ngai nasa em em mai. Hei rei lo te rawngbawlna chanvo kan han chelh ve a, i khaw hrang hrangah te kan han kal ve a, ringtu piang thar nih mai lo tawk loh zia hi a Pathian khawina zarah ka hmu chho ve tan dawn in ka hria a. E ringtu chu a nih theih mai a, piang thar pawh a nih theih mai a, amaherawh chu Pathian thlarau hruai nun neih hi a lo har em em mai. Pathian thlarau hruai a awm hi a lo har em em a ni tih hi ka hmu chiang chho ve tan dawn mek a niin ka hria a. E ringtu ni reng chung si hian Tisa dan hian kan lo nung thei em em mai a, ringtu ni reng chung si hian mahni hma hi a lo sial thei em em mai a. Thlarau a hruai te pawh hi tam tak chuan kan lo duh mang lo fo mai a. Thlarau in a min hruai ai chuan keimahni duh dan ang kal hi kan hlimpui zawk leh kan thatpui zawk dawn ni hian kan hre tlat mai a. Pathian thlarau a hruai hi a he laia mi rethei deuh emaw, a nu eng emaw, mi hnuai hnung deuh, chutiang mi mi mawl deuh, a zirna kawngah pawh thleng sang lo deuh, chutiang mite chanvo atan te pawh hian kan dah ta mai em mi tih tur khawp niin a lang ta a ni. Vawinia hian i ringtute hi thlarau mi a nih te hi kan zak ta em a ni aw? Fing taka kohhran chhunga mawi leh nalh taka vawinia kan chanvo, kan program kan hlen chhuah te hi hei hi kan duh tawk ta mai em mi tih hi kan ram dung leh vangah hian sawi tur hi a tam ta hle mai. Mawi takin kan kal a, nal takin kan chanvo kan zo a. Amaherawh chu Pathian thlarau hruaina zawnah tak tak he nun inmualpho thak thak ngamna khawpa ringtu nih hi erawh chu kan ngam lo ni hian a lang tlat mai. Hei hi kan ramah hian kan mutan lian tak ni hian a lang tlat. Pathian thu kan sawi reng reng pawhin a awlsam zawng hlirin vawinia hian kan sawi tawh niin a lang. Kan finna leh thiamna hmang atangin Pathian thu kan sawi a. Amaherawh chu vawinia mi nuna thil tih theihna nei a, naute u mi nun a han kaih let thawk khawp a, mi nun han chhun zawk khawp a Pathian thu sawi te hi a tlem ta em kan ramah hian. Mitena an ngaihdan mawi tawk leh tha tawkah hian kan innghat thuk em em a, Pathian thlarau hruaina tak tak hi vawinia kan ramah hian ringtute nunah hian hmuh tur awm ta lo nge, kan ngam tak tak ta lo tih hi hei hi ka rilruah hian a lian ve hle mai. Hei ni kumah khanin Covid avangin kum bul lam kohhranin programme kan hmang hlei thei lo va, I March thla vel atangin a miau kan hman tan kha niin kan hria a. Hei rawngbawlin kan han chhuak a, Synod lam te atangin programme in an pe a, i keini hi mi tu khaw khaina min hriat vak lo te kan nia, kan team te hi kan kalna ten min hre chawp ve chauh te hi an ni zel a. I vawi sarih kohhran pasarih pariat velah te chuan kan kalin ka hria a ni kumah khan. A chang kan kem a, a thenah chuanin kan crusade bawk a, tiang khanin i hun kan hmang a. Rawngbawla ka chhuah dawn a, ka rilru a lian ber thin chu Lalpa ka van chak lo em tih hi ni thin. Rawngbawla chhuah hi chakna hi ka nei tawh lo ti ila Pathianin min ngaidam sela. Rawngbâwl a kal chhuah a kem va nei a crusade ni te ka mihring lampang hian châkna hi ka nei tawh mang der lo. A mak hi ka inti em em mai a. Hei kan inpuang anga vawiin tlaia thusawi tun huna thusawi hi ka hun a thleng dawn tih ka hriat khan a châk hian ka châk thlawt lo, ka châk miah lo tih hi Pathian thusawi hi ka châk lo, ka châk miah lo. Aw, hun hmasa lam te kha han ti ve khang lang ila, hei kum 20 chuang khawvela zarah Pathian rawngbâwl a hna hi tling lo leh fel lo takin kan lo thawk ve ta a. A rawngbâwlna a chanvo an rawn chhuah chang te hian ka phur em em a, a zan pawh ka mu hlei thei lo a, ka inbuatsaih a ti kha ti reng reng khan ka phi buai thin a. Synod lam atanga lehkha a rawn thleng a. Chumina rawngbâwl tûr tih lehkha min rawn hriattîr te hian a mittui hi a tla lo chauh hi a ni mai a. Lalpa rawngbâwl hna a hei kan ka vawi enghat a rawngbâwlna dawhkan min pe leh maw kan ti a, a biangah hian mittui hi luang lo chauh zel a ni. Amaherawhchu chu chu ka ni tawh miah lo tunah hian ka phâk lo nasa lutuk. Rawngbâwl hna reng reng ka chhuah dâwn reng reng hian ka peih lo. Hei khu Blessing Home leitu pa Pu Ruata khu Ruat Samsei an tih khu Synod Revival Speaker nih chu ka duh a, mahse programme chu ka duh vak lo a tia thin a na. A kan nuih kan nuih thin a, i va han ti mak thin e u kan ti thin a, amaherawh chu a lo nih theih dawn khawp mai. A lo nih theih dawn khawp mai. Revival Speaker nih chu kan duh. Amaherawh chu rawngbawlna tak tak han luh chilh tak tak tur chu hei hian a lo peih reng mang der lo. Kan za lo, kan za zak hi a bo tlat mai ni. Amaherawh chu mi a ka tawngtai thin chu Lalpa thlarau i min hruai rawh aw. I hruai lo chuan he kohhran hi kan hmachhawn dawn lo. He rawngbawlna hi ka thawk dawn lo. He rawngbawlna hi ka hmachhawn dawn lo. Lalpa thlarauin min hruai rawh. I tel lo chuan kan kal duh lo tih ka tawngtai thin la ni. A mak khawp mai. Mak hi ka ti lutuk a. Engtin nge mi hi an hlim kohhran hi an hlim ve mai theih tih ka ngaihtuah thin. Keini team mai mai rawngbawlna kan hlim a, kan lam a, Pathian an sawi mawi a. Aw, bianga mittui far a luang ngawih zawih zawih khawpin Lalpa an chawimawi hmel ka hmuh te a mak thin. Unau te Uvainia hian hei hi ni ka sawi duh ni. Kohhran ho te hian thlarau pawl nei kan chang thin a, kan hlim em em a ni, a nuam a ni. Amaherawh chu maw he Lalpana Vainia a kan kawng tura min lo ruat sak leh Lalpana min hruaina ram tak tak erawh chu he mihring hian a lo peih der lo nia mawle. Unau te u, thlarau pawlna chuan mihring te an hlim thin a. Amaherawh chu thlarau hruainaah chuan Lalpa hi a lo hlawk tawh zawk thin a, he mihring nun ram hi a tla vek a, chu mihring nun ram tlakna ram atang chuan thlarau thil tih theihna hi a lo lang thin a lo ni. Chu chu nia, vawinia hian unaute u, Kohhran zingah hian thlaraua hruai hi kan duh tak tak a nih chuan Lalpa khi a che lo thei lo ringawt mai a. Lalpa Thlarau Thianghlim tel lova mi a che duh miau lo chuan khi Pathian khi a che lo thei lo hi a lo ni tlat mai. Keini chuan kan chet khalh fo thin a. Pathian thu sawi that lo, miten sawi tha lo ang a min tih kan hlauh lutuk na te Thlarau Thianghlim keimahnia hnathawh tur te kan dal fo tlat mai nia mawle. Hei hi a ni, Thlarau a hruai hi vawinia hi kan ngam dawn tak tak a nih chuan he nun hi kan vui liam ngam a ngai tlat mai. He nun tak tak mai hi unaute u vawinia hian kan vui liam, he nun tak tak mai, he nun tak tak mai kalsan ngamna hmunah hian Thlarau hnathawh hi a lo lang dawn chauh a ni. Kan chak zek zawk lai hi chuan e, thlarau hnathawh hi a lo lang thei mang der lo. Pathian thu kan inbuatsaihna tha thawkhat taka kan ngaih a, ngaih tha taka kan awm lai hian thlarau hnathawh hi a lang a lang fo em em lo te pawh han ti ta ila, e kan sawi sual lutuk lo te pawhin kan ring a. Pulpit tlanga kan mual pho der nia kan inhriat te hian Kohhran ho zingah chuan nungin Lalpan thlarau in hna lo thawk tlat thin. Chumi lai rinna tak tak chu ni vawiin hian Pathian thu thlarau in a min hruaina tak tak a kan din ngamna hmunah Lalpan hna a thawk zawk dawn a ni a. Helai hi a pawimawh khawp mai. Sawi tha nia kan inhriat em em, kan inbuatsaihna pawh sawi kim thap a, sawi tha nia kan inhriat em em lah hian Kohhran mi ngaithla zingah hian nghawng hi a lo nei mang der lo fo tlat mai. Nang keini lama, nangni lama thihna in a thawk a, aw nangni lama nunna in a thawk a, keini lama thihna in a thawk a tih ang deuh. tak tak nun a kha kan nun hian a lo pawh dawn tak tak chuan kan mihring ram thihna tak takah hian he nun hian thlarau hruaina a lo chang chauh thin a lo ni. Thlarau pawlna kan changa kan hlim em em thin a, a nuam a ni ko kan ho te hian. Amaherawh chu he thlarau pawlna hi Lalpan kan tawpna tur atana kohhran ho min pek a ni lo va, hetah e Hmel danglam atlangah khanin e Petera khanin a Mosia te Elisa te an rawn in lar an hmuh khan a hlim em em a, a lawm em em mai a, bawk te pathum ka khawh ang a ti Lal Isua hnenah khan khalai van lam thil tih theihna a van lam palai te an rawn lanna hmunah khanin Petera'n nuam a ti lutuk a bawk te khawh a tum a. E, a awm em em a ni. Van inpuan chhuahna hmunah khian van lam thil tih theihna inpuan chhuahna hmuna bawk te khawh hi a chak awm em em a ni. Kohhran ho pawh hlim taka Lalpa kan fak hi a chak awm em em a. Revival a team kan te kan ruai thin a, heng te pawh kan ruai zel ang, kan ti zel ang. Amaherawh chu Lalpana a tum tak tak leh Zoramin a kan mamawh tak tak chu A revival hlimna piah lamah Pathian thlarau hruai tura kan nun inhlan hi kan ramin a mamawh chu a ni. Hei kan kohhran pawna a mamawh dik tak a ni. Helaiah kan lam thin a tha, kan lam zel a, lam zel ang u. Chumi piah lam chu ni Lalpan min hruai a tumna tak tak hi. Chumi piah ram chu ni Lalpana min hruai a tum tak takna ram chu ni. Hei tunah i work camp turin mi 23 vel an inpe tawh a, a ropui khawp mai a lawmawm ka ti a, ka rilru hian a lian em em work camp hi amaherawh chu kan in en thin a, a ka fit lo ve hian ka hre bawk sia, work camp a han kal i tur chuan ka tia, ka thau mah mah em te hi ka tia, i kan puitlin hlei thei lo amanah chuan ka kal ve thin kha a nia ka tia, i. Kal hi ka chak khawp mai a lawmawm a, heng hi Lalpana min hruai luh a tumna, thlarau min pawlna hian vawiin Lalpan thil tum a nei a, chu tak mai chu amah zawk hi a hlawk theihna turin, he ramah hian Lalpan a ram a lo zo theihna turin Kohhran ho hi thlarauin min pawl thar thin a ni. Helai tak mai hi a pawimawh em em in ka hre thin a ni. Kan hlim a, kan lam a, kan lawm em em a. Hei kan upa Lalduaman a sawi kha i Kohhran thenkhatah dang ka lo sawi chhawng tawh a, pawi a ti em lo turah ka ngai a. Kan upa Lalduaman mahni a sawi kha hna a ni lo, kel kang kan kal kha I kha khuar khurama in laih hlum in lak kha i hmanah kha laiah khan in hlum ei vel kha khang kha hmanah sipai an awm thin a, an ek in hlui a nia a tih kha i ka ngaihtuah thin a, ka uak lo chauh a kei pawh ka lo ei ve a kha kha i khurah te khan ka lut a, ka zut lut a, sawntlung ban kha kan ei ve vel kha a nia, kan upa Lalduaman Sipai ek in hlui rawn ti leh bawk sia. Kohhran thenkhat ka kalna kan upa in a sawi a ka te ka sawi chhawng ve a, an ner nang nang thin a thenkhat ho pawh. Kan hlim thin a ni tawh kel kang hun lai te kha kan hlim em em mai a. Kan biakin ah te khan zuang sang hlawm a nia, zuang zek zek hlawm mai a, a nuam em em a, a ropui em em a. Hei khang hun laia hlim pakhat an sawi kha i aw Pu Hallelujah an ti mai a an veng mite chuan i engkim mai hi a Hallelujah thei vek a ni chu. Kohhran Secretary ina thu a puang lai pawhin i a Hallelujah thei zel Hallelujah a ti reng mai a. I tum khat chu Synod hotuten an tlawh dawn a, e khai Ani kha an upa pakhat khan vawleng tiang an inah hei Kohhran i chhang chhe lutuk kan ang dawn tlat mai a ti a, kan Synod puipa ten lo kal dawn sia i tia vawleng a, hei kan Synod puipa te an rawn kal dawn a, chhang chhe lutuk te pawh kan ang anga i tun tum chauh chu a rei dawn lo a lo insum deuh la I thupuan lai leh eng emaw lai chairman ina Bible a chhiar lai te thil dangah lo hallelui rih lo la, lo insum hram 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 la, i Hallelui tluan thei ni, i Hallelui lo tluan thei ni chuan pheikhawk kan lei ang che, an va ti a. Synod hruaitute an rawn thleng ta, tah chuanin hun an rawn hmang chho a, Kohhran ziaktuin a thu an puan lai khan insum har a ti tawh khawp a, hah hah a ti thin a an ti a. A hnuah chuanin thusawitu an han ko ta, a insum zo ta ngang lo a. Hallelujah! Pheikhawk thar chu chan vai la pawi lo a rawn ti a an ti a. A, an upa ten inkhawm banah an va hau e an ti a. I Hallelujah kha a chhuak a insum thei lo chuan Hallelujah ti mai la, pheikhawk thar chu chan mai la pawi lo tih kher a ngai lei nei mawle an va ti a an ti a. Kha tiang khawp khanin i kan ram dung leh vang hi thlarau in min nuai tawh a. Amaherawh chu Pathian thlarau hruaina tak tak nun hi kan ram ringtu ah hian hmuh tur hi a vang tul tul ta em tih tur a ni. Chu chu nia, he vawinia hian keini ho kan kohhran pawina kan hriat thar leh atana pawimawh em em chu he ringtu nun hi thlarau pawlna a tawp lo a, Bible chuan Pathian thlarau hruaia awm apiangte chu Pathian fate an ni si a, a ti. Chulai ram chu kan zawh zawk tur a nia. Biakinah kan hlim a, kan lam piah lamah hian Thlarau a min hruai tur hian kan nun hi Pathian thuawi nasa lah kan tluk luh hi a tul tak zet zet a ni. Hei Thlarau hruaina te chu kan chang reng alawm. Hetianga kan nunga kan che te, nungdama kan awm te hi heng te hi Pathian Thlarau hruaina vek a ni a. Tin, Pathian kan fak a, kan chawimawi a, a thu te kan sawi te pawh heng ang zawng zawng hi a. A hmingin thu te kan sawina te pawh hi thlarau hruaina vek alawm a te pawh kan lo ti ni mai thei a. Amaherawh chu heng ang kan chan ang hi Hindu pa ina a chan ve hi tam tak a awm a ni. Hindu pa Lal Isua ring reng reng lo, Lal Isua hre reng reng lo ina a chan hi vawinia ringtute hian tehkhawngah kan hman tur a ni lo tih hi kan hriat a tha awm e. Vawinia thlarau hi kan nunah hian a lo lal a, he nun hi a hruai dawn tak tak chuan ringtuten tih tur kan nei. Hei hi a pawimawh em em mai a. Pathian thlarau hruai loh hian ramhuai te pawh hnawh chhuah thei a niang, thu te pawh sawi thei a niang. A, Bible-a kan hmu lawm. I hmingin thute kan sawiin i hmingin ramhuaite kan hnawt chhuak a, a an ti a. Amaherawh chu, nangni thil sual ti teh u, ka hre lo a che u. An la ti ang a ti tlat alawm. Chuvang chuanin thlarau hruaina tel lo hian thu a sawi theih, thlarau hruaina tel lo hian rawngbawltu hi a nih theih tih hi Bible-ah hianin kan hmu a ni. Thlarau hruaina hi vawinia kan ram hian a mamawh em em a, thlarau pawlna piah lamah thlarau hruai theih nun neih hi a pawimawh a ni. Mihring ten kan pian chhuahpui kan tisa mizia hi thlarauin a hruai a ni mai lo va, thlarauin a hruai nghal pawh a ni mai lo va. Hei kan kohhran chu Naupan laiin baptisma kan chang a, a tikhanin nu leh pa rinna kan ṭawm a, puitling dan chhunga kan luiin keimahni rinna kan la a. Chu chu Kohhran Presbyterian ho kan inzirtir dan a ni a. Nu leh pa te rinna kan nghah chhung chuan nu leh pa ina an rinna avang khan vanram kan kai dawn te pawh ni awm tak a ni a, kan rin danah hian. Amaherawh chu keimahnia mawhphurhna kan lak chiah hian helaiah hian tih tur lo awm chu naupang te kan nia Sunday school kan kal a, Pathian chanchin tha thu tak kan hrilh a hi, kan hriat a hi, min zirtir a hi keimahnia a nun a ngai a ni. Hei hi a nun a ngai a, tinungtu Thlarau Thianghlimina a hruai thei tura he kan Pathian thu kan hriat hi nunga kan dawn hi a tul a ni. Chu chu Thlarauin a hruai theih te chu a ni tlat mai. Thlarau pawlna kan chan chuan keimahni kan hlawk a, amaherawhchu Thlarau hruaia mi an awm chuan tunge ni hlawk kan tih chuan Lalpa Pathian min hruaitu hi a lo hlawk zawk thin. Chu chu ni engvang nge kan tih chuan eng dang a ni lo. Thlarau a hruai a awm te chuan he lei hi an zinna ram, an khual zinna ram a ni tih an hria. Haw leh tur, chatuan chatuan a van in pan leh tur an ni tih an inhria. He leia kan tisana leh ropuina te hi hnawm hneah an lo ngai a ni tih Tirhkoh Paula atang khan kan hmu a ni. Thil tin reng mai hi Krista Isua vang chuan channa an lo ruat tlat mai. Chu tak tak chu mi ram tak tak mai khawvel thil te aia Lalpa hi kan nuna a lal hi kan Pathianin a duh ber chu a ni. Thlarau dik tak chu lo thlen hunah chuan ani chuan kei mi chawimawi ang a ti ang chiah hian Thlarau a hruai a awm te hi Pathian chawimawitute chu an ni. Chu tak mai chu kan nun hian a va mamawh em? Thlarau hruaia kan awm theih nan vawinia hian ti tur kan neih tawi te in sawi teh ang. Isaka nupui tur an zawn khan, hei Abrahama chhiahhlawh zinga e mi e chhiahhlawh zinga upa ber mai un ber mai kha an tir a nia. Mesopotamia ram lam pan khanin an chhuak ta a, sanghawng sei phur sawm an phur chhuak a, a tangka rua leh rangkachak te silhfen tam tak mai a phur chhuak a. Mesopotamia ramah khan Nahora khua a va thleng a. Nahora khawdaiah a ding a, Lalpa hnenah a tawngtai a, Lalpa heti hian ni rawh se aw, ka pu Isaka nupui tur chu hei khua mi fanu te pawh tui chawi tur hian an lo kal mek hi. Tui rawn chawi a, i tui kha mi intir thei angem ka ti a, E in rawh, in rawh, a i sa te, i sanghawng sei in tur te pawh ka chawi zel ang titu chu ka pu Isaka nupui tur ni rawh se aw a ti a, Pathian hnenah a han tawngtai a. Tah chuanin Rebeki ka tui chawi turin a rawn kal a, tui a zut chawi tui chhun chu atangin. Tah chuanin kha chhiahhlawh pa khanin, I tui mi in tir thei ngem? a lo ti a, Rebeki hnenah khan, E, in thei e, in thei e. A tui bel chip chhuan chu la thla a, tui a intir a, Ei, sa te tan pawh hian ka chawi sak ange aw, a ti a. A sa ten a inkham hma chu a chawi sak ta a, an in a thleng turin a la sawm zui ta a. Tah chuanin chhiahhlawh chuanin a dilna chu Lalpan a chhang a ni tih kha a hre ta a ni. Tah chuanin a tawi zawngin sawi ang. Rebeki chu a dar tangka rawh silhfen ban bun te a tiang khan an pe ta. An in lamah chuan a zui hawng a, tuikhur kianga chhun tui chhun chhuah kianga tawngtai dan te an hrilh a, an thil tawn dan te an hrilh a. Tah chuan e hei chu Pathian thu ngei, Pathian atanga lo chhuak ngei a nih hi an ti a. Tah chuanin a chhungte pawh chuanin tangka rawh silhfen te a thil tam tak hlu tak tak mai kha an dawng teuh mai a, an van hlim dawn em an chhungkua khan. Rebeki kha Isaka nupui ni tur atan thil pek hlu tak mai pek a ni a, an hlim em em a, an chhungkuain an hlim em em a ni. Amaherawh chu Isaka nupui tak erawh chu a la ni lo. Isaka nupui tak ni tur atana thil pek dawng a la ni chauh a ni. Tah chuanin a chhiahhlawh pa chu zui haw duh leh duh lo ten an zawt a, tah chuan Rebeki nu leh pa chuan ama ka ngei atangin a duh leh duh loh hi inzawt teh ang an ti a. Rebeki kha an han ko va, E chhiahhlawh pa hi i zui duh em? E Isaka nupui ni turin an han ti a. Ama ka ngeiin duh e a ti ta. Tah chuan a zui hawng ta. Tlai khat chu Tah khan Isaka kha a phulah chuan a lo leng a, an dak kual vel a hla tak a, a mi rawn kal a hmu a, an rawn hnai zel a, sa chunga chuang te chu a chhiahhlawh te an lo ni a, a chhiahhlawh leh Rebeki te an lo ni a. Tah chuanin Rebeki chuan Isaka chu a zui ta a, Isaka khan a nu Sari puan inchhungah A luhpui ta ta chuanin nupui takah i nupui tak atan a lo siam ta a ni tih kan hria a ni. Aw le tawi zawngin ka sawi a, hun te kal deuh avangin kan hrethiam thovin ka ring a. Isaka nupui tak a nih hmain hlimna leh lawmna tam tak a chang tawh. Amaherawh chu Isaka nupui tak tak a nihna zawka chu Rebecca-in a nula na te a vui liam a, Isaka nupui ni tak ni turin a nula na a vui liam a, Isaka hnenah a inhlan ang khan, Vawiinei nunau te u, Krista mo tak, Thlarau Thianghlimin a hruai kan nih theihna tur chuan kan khawvel nulatna te, kan khawvel tisana te vui liam a, Lalpa hnena rilru taksa thlarau hi kan inhlan hi a lo tul a ni. Kan tisana hi kan vui liam a tul. Thlarau a hruai kan nih dawn chuan I ramri pel lova inthawina, Lalpa lungawi lova thi lova inhlanna hian Lalpa a lawm bawk si lova. Chumi ni vang chuan Setana ramri pel tak taka inthawina a hlan tura kan nun hi kan inpek thar a tul a. Chutiang chuan thi a kan tisana leh kan mihring duhna a zawng zawng mai chan huam a, Lalpa hnenah hian kan inhlan thar a ngai ni. Pathian thlarau hruaia awm apiang te chu Pathian fate an ni zawk si a, kan Bible in a ti a, Pathian thlarau hruaia kan awm theuh theihna turin a thu kan sawi ta Lalpan malsawm rawh se. Amen.